Inferno bung sarihna ziaktu Tony Daralte a hmangaih e. A status rawn comment tu chu tu dang ni lovin Zirsangliana ngei a ni. Mak a ti bawk si, a zak bawk si chu a lum pup pup mai a. Engtia reply tur nge ni ang tih a ngaihtuah a, chhan dan tur reng reng a hre tawh lo. Mahse chhan ve ngei a duh bawk si. A nu a rawn ngam der si lo. A ni lo, i rin ang kha a ni lo, a va ti ta ringawt a. Ka rin dan i hria em ni? a rawn ti let khauh. Hre chuang lo ve, mahse i hre lovang thu dik, a va ti a. Zirsanga chuan a rawn call ta nge nge a, Di Rose a phu chiang kher mai. Lak loh a duh, mahse a be chak si. Tim dai chungin a la ta a. Di Rose, engkim ka hria, ka tih chuan ka hria a ni mai. Mahse ka dem lo che a. Ka hmuh dan che leh en dan che a danglam phah hauh lo aw. I van duai ka ti, a rawn ti ta kalh kalh a. Di Rose chuan a chil a lem khawlh. Zirsang, a ni lo, engmah i hre lo, a la ti chang chang a. A va mak e aw, nang hian kan bo atang khan ka lakah feelings i nei, a dik em? Mipa ka ni a, ka hai ring suh. I inthup thiam lo ropui si, a rawn ti ta mai a. Di Rose a chhing sawk ringawt. Awle, mahse i nupui hrilh suh aw, ka zak emai. Hmuh che ka duh tawh lo ania, a ti sawk sawk a. Thian kan ni reng ang chu le, namnul tum zawk la i dam hma zawk ang. Khatia min pumpelh zel chuan i hrehawm rei mai mai, a rawn ti ta a. Di Rose chuan tlawm a inti vawng vawng mai. Mi pasal kher lo hi a hmuh te pawh a hmu ve lutuk asin le aw. Tinge Zirsanga kher kher chu a vei ni? An inbuaipui nachat vang te pawh kha a ni mahna le. Khumah mu thlawpin Mamawia nen an inngaihzawn lai te, a thih laia a awm dan te kha a ngaihtuah let ta vang vang a. Mamawia nen khan engkimah an inthurual a, Mamawia lah in a dawm thiamin a hrethiam a, a at phuang avang te khan a zilh te pawh a zilh nasa ve thin. Bakah sawi tawh angin hmeichhia mah ni se a nu zem lo va, khang te kha inchei dan tur thlengin Mamawia khan a hrilh thin. A ngaihzawng a nih piah lamah a thian a ni tel a, a chang phei chuan a pa ang dawn ten a en thin. Tikhan Mamawia a haw a, nitin zantin an inbia a, a tel lova Christmas hman khawhar thlak zia tak kha aw. Mahse a la naupan ve deuh avangin a chhungte lakah erawh a hrehawm tihna chu a thup ve hram hram thung. Ditei erawh chuan a hriatpui vek. Mamawia tak pawn hrehawm a lo ti ve hle a nih a rinawm. Kum thar chu Diros bula hman ngei a intiam ta a. Diros pawh a lawm kher mai. Ni 27 ah Mamawia chuan Diros awmna a rawn pan ta vang vang a. Inhmuh leh nghakhlel ngawih ngawihin signal awmna apiangah chuan inbe pawp chung zelin an rawn tlan a. Mahse vanduaina hian chin lem a nei si lo. An chuanna sumo chu kawngkawiah truck a rawn tlan thut avangin driver a hamhaih tawh bawk si chu kawngthlamah kawngthlangah an tlan liam ta a. Truck kha side a rawn la lo em bawk a, an thiam lo hul hual a ni. Diros chuan Mamawia a be thei tawh si lo. Mang ang ru taka a awm laiin a vawi sarih nan Mamawia chu a call leh ta a. Mipa dang daihin phone chu a lo la a. Hei, i thianpa nge i unaupa te motor hi an accident a? Vanduai thlak takin i thianpa chu nunna chan zingah a tel ve ta a ni, a rawn ti ta mai a. Di Rose a let tawp. A chhungten an buaipui nghal a. A rawn harh deuh hnuah thil awmzia a sawi thei hram. Nikhua a hre lo zui leh ta nghal a. A lukham huh dap chuan a ngaihtuahna atang chuan a rawn kai harh hlawl a, a hriat miah lovin a mittui a lo luang nasa hle a lo ni. Mamawia a lo la hmangaih zia leh a kalsan tak hnu pawha mipa dang a ngaihsak loh zia chu a chhungte chauh ni lo, an veng chhunga mite pawn an hria. An khawsa thei a, a hmeltha bawk nen. Bemtu leh betu neuh neuh hi chu a nei ve reng. Mahse mipa dang tan a rilru chu a hlan thei rih thlawt lo a ni. Tikhan ruk bo an han ni a, Zirsanga an kahna hliam kha Judy nen an han in dressing chhawk thin a. Zirsanga che zia, a mi ze pa leh nge ngulh mai te, hmeichhe tana innghah ngamna a nih zia te kha chiang takin a lo hria in a lo hmu hman a. Kha thil khan a thinlungah zung lo kaiin a lo chiak ta hial a. Inthup harsa khawpin a chang chuan a danglam thin. Mi pasal duh lai a ni tih hre reng chung pawh hian tu emaw hi a hmangaih theih tih chiang takin a hria. Mahse hmeichhe dang ang lo takin va tih buai a, an nupa inkar khik tir erawh a tum lo bur thung. Tum a hnekin an hriat a hlau ngawih ngawih a, hmuh fo pawh a duh tawh lo a ni. Engtin nge a hringnun a hman zel dawn tih chu hunin a la hrilh ang chu. Naute tap ri ngak ngak thawm chuan a beng a rawn verh zawk a, a ril a rah a fa ngei mai a piang ta. Nurse nel awm zet hian a rawn pawm chhuak a, Ka lawmpui a che, fanu i nei e a rawn ti a, a nui sang bawk. Ephraim chuan a fanu chu a en vang vang a, a nu chiah chiah niin a hria. Zomuani a chhun chuan a hmeltha dawn tih a hai lo. Dichim taka melh vawng vawng chungin, Bawihte, ka lawm e, ka duat ngawt ang che, a han ti ngawt a. Midang lo awm ve te chu an nui hak mai. Naute chu nurse chuan pawm luh leh a tum laiin, A nu enge a an, a tha em? Ephraim chuan a ti vat a. A rawn harh vat turah ngai ang, nurse chuan a ti chap a, a lut zui leh ta. Ephraim hmel chu hmuh a nuam tak zet. Fanu a nei ta a, pa tak tak a ni ve dawn ta. Fatir atan fanu hi a lo awt ru bawk nen. Engkim mai chuan a lung a dum hliah hliah a ni ber e. Zomuani te nufa pawh ramhnuaia a inah hruaia chentir ve a tum rilru bawk. An inpuia Zomuani lal tawh loh zia leh a pu zawn ngeiin a man tir dan te kha a hei bik lo va. Nau no pawm chunga hrehawm leh chep taka awm a rem ti tawh lo hul hual. A jail tan ai Ruatfela a tang ta bawk a. Tunah chuan tibuaitu a nei tawh rih lovang chu. Ruatfela a ngaihtuah chuan a inthiam lo ru deuh. An lak chhuah vat tur thu kha a lo sawi tawh si a. Mahse buaina neuh neuh an tawk ve reng si. Ruatfela, Sangpuia leh Mampuia te lak chhuah dan tur pawh ngaihtuah chhoh tan a ngaiin a hria. An tlan chhuak a nih ngawt loh chuan tu ukil mahin an dinsak ngam a ring si lo va. An tlan chhuah dan tur ruahmanna a siam a ngai tih a hria. Tih tur hi a inchher chhuan tup tup reng mai a, hun awl reng reng a nei ve thei lo. Amanda a ngaihtuah leh a, a fapa kha a hmu tawh angem tih lah a hre hek lo. Puih a duh a, mahse tunah hian dan lova khawchhak atanga thil tawlh ru milian deuh deuh leh sorkar inzawm rukna an chhui mek a, Amanda pawh a la thlahthlam rih mai a ngai a ni. Ani zawng a fing a, a inngaihtuah thei em emin a ring. Chhim lam pa hausa Pu Nunsanga thihna pawh chhui kal ve reng a la ni a, rinhlelh an la nei si lo. Hotel a thawk te zawng zawng an kawm kim tawh a, engmah an hriat loh thu an sawi zel si. CCTV lah a rintlak bawk si loh. Police te lu pawh a hai mep mep hle. Helpawl lam thil tih a nih ngei a rinawm a. Khami zana kha hotel a thleng zawng zawng te list an kawl a. An kawm kual vek tawh. An hlawhchham zel si. Rinhlelh awm deuha an hriat, mipa pahnihte chu an han kawm fal deuh va. Khami zan khan an rui an chat thla tih an sawi a. Hotel-a thawk pakhatin a lo hriatpui ve leh zel bawk si. An thluak bur Amanda ber lah an pur ngam tawh der si lo. Tihian case pawh hi a zuih ral leh ringawt dawn a nih hmel. Cindy chu a hawi kual ruai ruai a, amah rawn thlir a, rawn thlir a, rawn en bik an awm lo tih a hriat hnuah a phone phawrhin, Ka awm tawh e, a ti sap a. Minute sawm velah park-ah chuan palian lam sunglass vuah hmelchhe lo tak hi a rawn lut ta zan zan a. Cindy lam chu rawn pan nghalin, Ti rawh sawtah sawn, tiin a kil lama thutna chu a panpui a. An chhut dun hnuah Pari ka tih kha Zo choka lamah a insawn leh tawh a, Dingpui chezia en thla tura rawih a nih rinna ka nei tlat a ni, Cindy chuan a ti nghal zat a. Dingi i hrilh tawh em? Chupa chuan a ti sup. Hrilh tawh e, a fimkhur turah ka ngai. Chu aimah chuan Pari hian police te bulah engvangin nge khami zana thil thleng kha a sawi loh tih hian min ti buai, Cindy chuan a ti mawlh mawlh a. Thil phut a neih i ring deuh tihna em ni? a ti nghut a. Ka hrethiam lo, engmah chu a la rawn sawi lo na a, tum ruk eng emaw hi chu a nei niin ka hre tlat. Chuan kei pawh ka inven a ngai, hmanzan ka haw pawh zuitu ka nei tlat, a ti ta mai a. Chu pa chuan phawk ang reng takin, A rang lama kan chet vat a ngai anih chu, zui rutu che chu i hriat a ngai, a ti a, a rilru a buai hmel ang reng. Nia, lo hriat ka tum ang, Pari pawh dingin a lo mit mai dawn e, a ti sap a. Camp lamah chuan vawi khat tal chu rawn kal ve la, hmuh ve te pawh an chak, hmuh ve te pawh an chak che lawm, mipa chuan a ti zawi sup a. Enthlak ka ni rih sia, ka thei rih lo alawm. Engkim hi fel se ka la rawn kal em em ang, Cindy chuan a ti a. Cindy hi ZCP member a lo ni ve reng tihna a nih chu. A mak hle mai. Dingpui pawn a hriatpui thlap a nih hmel. Rosangpuia bochhan nen pawh hian a inkaihhnawih thei mai thei a ni. Amah Rosangpuia ZCP member a ni lo na chunga rukbo a ni ve ngawt kha a kawng lo tlat. Judy leh Ngura te pawh Ngura te khaw lam panin an tlan mek a. Judy khan motor a la thar ve tawh a, an pahnih maiin an kal a, an titi bawrh bawrh mai. An ru bo ve ngawt che hi a chhan tur awm ka la ngaihtuah thiam miah lo. ZCP member ka ni ve si lo. Nang i ni bawk si lo, rin dan deuh te i nei em? Ngura chuan a ti nuah nuah a. Ka nu mawle, ka nu thawhpui te zingah sawrkar mi leh sa pawimawh tak tak an inphum ru tih i hrethiam mai lo em ni? Judy chuan a ti a. A ni mahna, an secret society hi an la kalpui zel em tih pawh hriat a chak awm. Mahse inhnamhnawih buai tawh lo ila ka duh. Kei leh nang chauh ni lo, ka chhungte thlengin an tuar thei tlat, Ngura chuan thu tak zetin a ti a. Judy pawh a bu nghat mai. Ni e, an awm awm a awm tir mai hi a tha. Nakinah Zoram khawvel hian an la hre tho vang. An inthup rei thei teuh lo mai. U Ngur, kawng chu en rawh, a ti tuar a. Rul dum lian zet hian kawng a lo kan mek a. Ngur a ding hrawk. Chhuk a tum chu Judy chuan a lo chelh vat. A lu thing nar narin, Thah kher a ngai lo, nghak mai ang, a ti sap a. A hlau deuh tih a lang. Chu rul lah chu rul dang ang lo takin a rawn ding ur ur a, a lei a chhuah zuk zuk bawk. An pahnih chuan a rawn melh tawn chhen leh nghal. A ngampa deuh chu a ni. Ngur a insum thei ta lo chuan motor a a dah reng thin chemte a la lawk a, a chhuak ta a. Judy erawh lo awm rawh a ti sup a. Rul nen chuan an inhmachhawn ta ran mai. Mihring nge nge chu a zah ve deuh nge, chu rul chu zawi muangin kawng chhak lamah a tleng bo ta zul zul a. Ngura chuan lungin a vawm hram. A thih erawh a ring lo. Rul ngan chi khat a ni tih erawh a hre hman. Chukna se chuan a dam khawchhuak thei kher lo mai thei a ni. Muangchangin motor ah chuan a lut leh ta a, Judy chu a lo khur der der mai. Rul dang ang a ni ve lo tawp mai. U Ngur, a mit te kha mihring mit a an zia kha, a ti ta mai a. Ngur a nui hawk. Thil mak i tawng ngun tawh lutuk a, i ngaihtuah mak zel tawh a nih kha. Kal ang aw, tiin a lu ah a va chul zauh va, an tlan leh ta a. An khaw luh hma deuhin Judy phone chu a rawn ri a, Ngur a nu a ni. Aw ka nu a tih rualin Latei rulin a chuk a, hei nikhua a hre lo chan, tualpui kan pan dawn mek, khur dar dar chungin a rawn ti ta a. Judy a dang sawp sawp mai, tawng nachang pawh a hre lo. Nguran thil awmzia a zawh tak sekah chuan Latei rulin a chuk a ti chhuak thei hram. Ngura pawh a break tuar. Mak a ti ve tak zet tih a hmelah a lang reng. Mahse inngaihtuah fim vatin chak mang ta rain an khaw lam chu an pan ta a. Abby chu rilru buai takin a vei sek a, a thaw leh hawk thin. Amanda fapa bo leh chungchangah hian a inhnamhnawih hmiah lo tih a chiang. Tu in nge set up ta ang? A lakah enge an duh? A chang leh sorkar lam hian eng emaw tak, hau tak deuh tih tir an duh avangin an ru bo ve leh chhawng a nih te a ring thut thut a. Amanda leh sorkar inkar a dinga chet la lo thei lova an siam theih nan. Mahse ani chu sorkar lam chang sa a nia, an duh ang chu a la tih hlawhtlin sak zel si. Chutianga an tihbuai chu a ring ngam chiah bawk si lo. Lucy te han ringhlel dawn thut thut a, a thian tha ber. Engkim a chhia a tha a thlenna. A lo puih tawh fo hian a phatsan a ring phal bawk si lo. Tunah hian loh theih lohna avangin a hmelma Amanda lam a tan rih a ngai tlat. Naute a zawnpui loh chuan Amanda thinrim rapthlak zia leh tharuma a hneh loh zia kha a hai bik si lo. A phone a rawn ri a, Sama a ni. Sama. A ti sap a. Engvanga ruk bo tir leh nge i nih a, enge i duh? a rawn ti tuar a. Abby pawh a phu zawk mai. Ka ruk bo tir lo, ka buai mek a ni. Ka kut atanga la botu hian enge a duh ang tih ka hrethiam bik lo, a ti tham chiak a. I zawng hmu lo a nih chuan Amanda hian i lu a la duh ngei ang. Kei a pasal pawh min kidnap duh a nih chuan nang phei chu a dim hlek lovang che, a rawn ti hmuk hmuk a. Ka hria, ka hria, min rawn be buai rih lo la, ka lo ngaihtuah ang, a tha em? Abi chuan a ti nghat a, a hmet hlum nghal daih. Sama thleng chuan a ngei zo vek tawh. Hmanraw tha tak kha a ni asin. An mut dun tawh miau avangin Sama hian chuti maia a thlah erawh a ring lo. Amanda lain a pawm thei a pawm theih tawh loh hmel bawk si. Sama tak pawh hi lehlam zawng chuan a khawngaihthlak ang reng. Ramhnuai camp-ah member thar lawm luhna chu tluanga hovin an nei mek a. Member thar te hi hmeichhia pali, mipa pasarih an ni. An vaiin Aizawl khua an ni bawk. Nula leh tlangval tha an ni bawk a, Zoram hmangaih a vei tak tak tu te an ni. Kohhrana inhmang tak tak pawh an awm. Thu an tiam hnuah kut an beng dar dar a. Zochhingpui leh Dami ten eitur an rawn sem ta a. An ei chhungin Tluanga chuan an hnathawh dan tur a sem kual a. Camp lama awmte chuan khawchhak atanga ruihhlo leh a kaihhnawih tawlh ru thin te leh sawrkar inzawmna hai lang turin ngaihtuahna an lo cheng ang a. Aizawl lama khawsa ten an chhui mek te ho enthlak hna an thawk thung ang. A hmaa mi ru botu an pawla inpe lut te erawh kha chu an haw leh ang a. Anmahni chhawrtu doctor zawng chhuakin tu tu nge inhnam hnawih tih an chhui ve thung ang. Tin, mi panga tharum aia thluak hmang thiam zawk ten jail-a an thian tang mek te lak chhuah dan tur an lo ngaihtuahin an lo ruahman bawk ang. An hna chanpual theuh chu tha taka thawk turin an intiam hlawm a, hmeichhe lam pawh an phur ve viau mai. An lawm luh thar zinga hmeltha zet Vai hmel pu lek lek Hruaii chuan Tluanga chu a melh vang vang a, a hmuh tirh phat atang khan vawm bei ang thlawrh a ni. A len dan, a aw ngaihno bei zet te, a hnar ngul a hnar ngul invuah dik thlup bakah a mit meng rum lam lek lek fin hmel zet avang chuan Hruaii chuan thlir nen harsa a ti ru kher mai. Theih se kem lama hun hman ve daih a chak a, mahse khawpui lama awm tur a ni bawk si. Mahse hun tha chu a la inher chhuah tho a ring tlat a, a beisei bawk. Zovi pawn Hruai mitmeng leh chezia chu kil khat atangin a lo chik ru ve em em a. Tluanga a melh dan chu a hai der si lo. Ani Hruai chu a hmeltha em em bawk si. A thinlunga thikna meipui rawn al hlup hlup chu a hmel hmaiah tih lan loh hram a tum ve chang chang a. An thawk ho tawh dawn bawk si. Tluanga hi a nghin mai a hlau a ni ber. A ni, Zovila ramsa a ni tel a, mihring dang aiin a danglam si, a insit ru ngawih ngawih a ni ber e. An haw darh hnuah Zovi chu choka lamah an thil eina chilin a buai hle a. A hnunga amah en rengtu Tluanga a awm tih reng a hre lo. A ngaihtuah nasat em vang ni maw? Min chhuhsak vaih chuan ka sehhlum ang che, a ti chhuak pek a. Tluanga khuh kharh thawm a hriat rualin a inher zawk. Kut kuang kuahin a lo thlir reng a, I awm elaw? a ti ringawt a. Tumaw i sehlum daih ang? nui chungin a ti a. A, tumah thil dang ka lo ngaihtuah daih a, a ti bah niai a. Sawila maw? tiin a rawn pan hnai a. Zavi chuan melh chho haiin, Hruaii khan a duh ve che alawm, a melh dan che kha ka duh lo, a ti zawi ta sap a. Tluanga a nui hawk hawk. Zovi lu a chul sakin, Ta mai mai thin hian aw, chu i lo va chik awm ve, ka lo hmu ve hleinem, a ti a. A hmeltha bawk sia ka thik alawm, nang pawn i duh ang, Zovi chuan pangchang zetin a ti nghat a. Chek hluk pahin, A mak, ka thinlungah hian i lian ber ka tih kha, ka phatsan lovang che, kum hi thar vat vat se kan innei ang, a ti hmiah mai. Zovi chuan mak ti zetin a melh haw a. Mahse ramsa a hmui a rawn hup vat. A lu thing chungin, Ramsa i ni lo, Zovi. Mihring, nula hmeltha leh thinlung nem tak i ni. Ka hmangaih che, min nei ang che, a ti thawp sup a. Zovi a sen ap ap ringawt. Tumah midang an awm ve lo bawk a, Tluanga chuan a rawn fawp ta a. Zovi pawn infawhna nana hi chu a thiam ve tawh viau. Infawh aia thui erawh an la kal miah lo. Duh ni se hun an ngah. Mahse Tluanga hian a zah sak a, humhim a duh tlat. Hei tak hi mipa a nih zia tarlangtu a ni thung si. Amanda, nau i nei chauh a, chawl hahdam ve teh. Kha, i taksa pawh a chhiat tawh zia kha. Thil i ei tha bawk si lo, Sama chuan Amanda insiam mawlh mawlh chu melhin a ti a. Amanda a ner sawk. Chu, min ngaihtuah ve deuh tihna em ni? a ti duh lek a. Aw, ka ngaihtuah loh che in, ka nupui la ni reng alawm. Tih theih i nei rih chuang lo, Sama chuan a lo ti vat a. Ka fapa, a pawm pawh ka la pawm hman loh a bo mek a. Ka lo mu der der ang maw? Duh leh ka thi mai ang. Ka fapa hi ka hmu dawn a ni mai, Amanda chuan a ti cheh chilh nak a. A thin a rim leh dawn tih Chama chuan a hai lo va, ngawih a chuh ta ringawt. Inthen si lovin in khatah an la cheng dun ve zel chu a nia. Chaman a fapa a ru bo tih hria an tam lo. An department ah pawh Amanda ngenna angin anmahni team bik chauhin an hria a ni. Naute hmu vat se inthen vat chu Amanda duh dan a ni. Tuna Sama a then mai chuan hmanrua a nei dawn tlat lo. A hna bansan tawh mah se sum lamah a buai rih lo bawk a. A naute a hmuh kir lehna a nih dawn phawt chuan A neih zawng zawng chan pawh a huam. Tunah hian Abby hmu tura kal a tum mek a ni. A bul atanga ngaihtuah dun tur an neiin a hria a. Abby chu amah ang bawka thluak hmang nasa mi a ni tih a hria. Chuvang chuan naute chungchang bika a lam chang tura a rilru a hneh fai vek theih chuan an hmuh vat a ring a, a beisei bawk. Zirsanga chu tukverh ah dakin mei a zu vang vang a, ral khata tlang bawk mawi ang reng tak chu a melh reng na a, a ngaihtuahna erawh a dang daih thung. Di Rose chungchang hian a tibuai ve tlat. Khalai an ruk bona hmuna hliam a ni a, Di Rose ten an enkawl lai khan Judy nen an titi dun an titi dun a ngaithla fuh tawh a. Di Rose chuan a mipa hmangaih ber a lo chan tawh tih leh Chu mipa bak a nunah mipa dang a lak luh theih loh thu te nen lam Judy bulah khan a sawi sep sep a ni. Mahse khatia an han in enkawl chho va, an han inkawm nel tak hnu khan Di Rose mitmeng leh chezia chu hrethiamin a inhria a, amahah feelings a nei tih pawh. Mahse nupui a neih tawh miau avangin Di Rose chuan a beisei ngam ngai dawn lo tih erawh a hrechiang hle. Dik tak chuan Di Rose a va duh ve lam ni lovin a nun hlui tih a ngaihtuah a, a khawngaih tak zet a ni. Kimi nen la intawng lo ni se chuan Di Rose chu iaina chhan tur a nei hauh lo. A hui pawp a, Nula van duai a ti sup a. Kimi a rawn haw ve chiah bawk. Zirsang, lo kal teh, hei nula fel deuh ka rawn hruai haw a nia, a ti lang lang a. Zirsangah va chhuak vat. Kimi chu tleirawl hang lam hmelchhe vak lo nen an lo ding dun ran a. Tleirawl chuan airbag a khai bawk. Ani hi ka pasal Zirsanga a nih hi. Pazir tiin i ko mai dawn nia. Chuan Zirsang hei hi Zuali a ni e. Kan buai nupa thin si a, kei ka haw tlai ve thin bawk nen. Kan in min nghahsak tu tur a nih hi, Kimi chuan a ti zung zung a. Zirsanga pawh chuan, A va tha ve aw, ngaihngam deuhin kan chhuak thei tawh dawn a nih chu, a lo ti ve hlut a. Zuali pawh chu a room tur te kawh hmuhin a lut zui a, a tawng tam loh hmel riau. Mahse tiang ho hi an taima phian zel a. Kimi chuan inthlak pahin, Vawiin chu Di Rose kha ka hmu nawlh a, a in entir dawn a ni awm e, kan inbe hlut a, a ti niah niah a. Zirsanga a ngheng deuh. A heh liah zauh pahin, A fel reuh lutuk alawm, a ti ve ringawt. Zuali chu bathroom ah lutin a inphelh a, a phone chu phawrhin darthlalang hma a ding chungin a hmet mial mial a. Lehlama miin, Engkim a tha maw? a rawn tih chuan, Aw, a tha vek e, a harsa lo turah ka ngai, a ti chap a. Lehlama mi chuan, Document kha a pawimawh aw, chet nghal buan buan chi erawh a ni lo ania, a rawn ti a. Ka hria e, Zuali chuan a ti a, a dah ta a. Amanda leh Abby te chu inhmatawnin an thu ran a, coffee an in pah bawk. Enge i ruahmanna? Abby chuan a ti sap a. I kutah chu chu a innghat zawk, i hnen atanga bo a ni miau va. Call i la dawng lo em ni? a tih mek laiin Abby phone chu a ri ta ral ral a. Number hlang a ni. Inmelh tawn zauh chungin an bu nghat a, speaker a on zui nghal. Mipa aw sin lam lek lek hian, I naute ruk bo hi hmuh let leh i duh chuan naktuk zan dar 11 ah chih hmuiah rawn kal ang che, cheng nuai sawm keng chungin a rawn ti ta a. Abby chuan, Aw le, ka hria e, a ti nghat a. Lehlam ami chuan phone a dah nghal. Han chhui hman pawh a ni lo. A fimkhur hmel khawp mai. Pawisa duh vanga rubo an nih duh hmel ta viau mai. I thiannu Lucy pawh kan zingah a tel a ngai, a mawhphurhna a ni tlat, Amanda chuan a ti a. Ni e, hreawm a ti khawp mai, amah pawn Abby chuan a lo ti mai a. Amanda chuan coffee no dah thlak pahin, Ka ngaihtuah a, Lucy kha inah a awm reng a nih si chuan. Mihring lut chu engtin nge a hmuh loh theih? Ngawi teh Abi, ka ngaihtuah ang hi i ngaihtuah ve em? Kha pa khan tu emaw chu a thurualpui a ni. Lucy-in naute a kawl tih hre chiangtu a ni bawk. Ka naute inruk bo a ni tih a hre leh zel bawk a. Police hnenah inthlen ngam dawn lo tih nen lam. Kawng kawngka pakhat chauh awm, tukverh chhung lama inkalh vek ni bawk si a, mihring lut lai Lucy-in a hmu lo thei hi a mak i ti ve em? a ti ta duah a. Abby pawh a thu ngil zawt. A ngaihtuah fe hnuah, Amanda, a awmzia chu Lucy hian tiin a hmui a hum nghal a. Amanda a bu nghat thung. Abby chuan, Amanda melh ranin, I fapa chu him pialin kan hmu leh ngei ang tih ka tiam a che, a ti hniam raih a. A kut phar chhuah chu Amanda chuan hlo vuan chatin an inchibai a. Tunah chuan hmeichhe hlauhawm tak pahnihte an chang dun dawn ta tlat mai. Eng tak ang ang maw? Late, hei harh teh i tha em? Ngura chuan a farnu chu a sawi nawk nawk a. Latei chuan nikhua a hre ta mang lo. Tualpui PHC ah chuan an enkawl dam zawh chi rual niin a lang ta si lo va, an mang angin an thlaphang tan ta hle mai. Aizawl lama phurh chhoh turin an han inruahmanna a, Doctor chuan, Kawng lakah buaina in tawk ang tih chu ka hlauhpui cheu em mai. A thui tham ve bawk si a, a ti nuah nuah a. Amah Latei ber chu a thawk a chak tawh bakah meng tur pawn chakna a nei meuh tawh lo chu a ni. Kar kawngah an buai ang tih hlau ru viau mah se, kawng awm chhun an dap mai loh chuan Judy te pawh thleng ve chauh mah se, a pasal farnu chu Aizawl lama a letpui leh a ngai dawn a ni. Nu ber lah a tap kerh kerh reng bawk si. Ngura rilru pawh a buai viau mai. Chutia Aizawl lam chhoh tuma an han insingsak lai tak chuan Tualpui khuaa mi pangngai phak zan lova an hriat. Amah maia khawsa Pu Hranga an tih mai chu tiang hawlin a rawn lang ve hlawl mai a. Sarang hian eng emawni a fun chat bawk. Ngawi teh u, ka thinlungah turtu a awm tlat a. Hei kan nula tan damdawi ka rawn ken sak tawp mai. Hei hi hlo nuar densawm ka rep ro leh a ni a. Rul chuk damdawiah kan tet lai khan ka pa khan a hmang thin a. A ngeih chuan an dampui ve mai zel a, a lo dampui ve mial takin tih thu ah han eitir ve reng reng teh u a rawn ti ta charh charh a. An ngawi thup ringawt. Doctor pawh chuan eng a sawi lo. Pu Hranga lah chu a thutak phian mai si. Ngura nu a rawn tawng hmasa ta ber a. Mama han eitir ve reng reng teh. Pathian pawn inrinna in dampui a tih thin kha mawle. Kei beiseina ka nei tlat mai, a rawn ti ta a. Ngura pawh chuan thu awih takin Pu Hranga rawn ken hlo nuar rep chu a la chhuak a. Pu Hranga sawi angin tuiah a chiah leh te te a. A tui chu a far nuka ah chuan a far lut ta a. Tin, rul chukna hmuam hmaah hlo nuar rep chu a bel bawk. A kaw tawpa mihring kan han chan tawh chuan awi awm loh deuh anga kan ngaih pawh hian beiseina min siam chak ve meh zel mai zawng a nih hi. Thinphu dep depin Latei chu an thlir thap a. Pu Hranga chuan tawngtaina kan nei ange a ti a, an mei mi chhing thap. A tawngtai ta a. A tawngtai zo an han men rual chuan Latei pawh rawn meng ve in Khawnge ka awm a fiah fel takin a rawn ti ta mai a. Mak an tiin an hamhaih tlang bawk aniang, chhan lawk nachang pawh an hre lo. An lawm bawk si. Nu ber chuan a fanu chu a kuah thawk a, Bawihte, ka va lawm em ve aw, na i la nei em? a ti mawlh mawlh a. Neih pawh ka hre lo, mahse helai hi tlem chuan a thip deuh, tiin rul chukna lai a khei mit chu a kawk a. Doctor sawi angin Latei chu drip an khaisak nghal a, na chhawkna in an chiu zui bawk. Thil mak hi a thleng fo va, a la thleng leh zel bawk ang. Judy te nupa pawh an thaw suai suai mai. Pa ber hovin Pu Hrang hnenah lawmthu an sawi tliar tliar a. Mi ten engah teh vak an ngaih loh. Mi pangngai phak lo nia an hriat khan an tan damna a rawn thlen tlat si. Pathian hian mi tlawm zawk te nun hi inpuan chhuah nan a hmang fo reng a. Late pawh a muhil ta siai siai a, tunah chuan a hmuam hma bak enkawl tur a awm ta lo, a dam a ni mai e. Bella, hei i tha em? Tige ti hian i awm? Ima chuan a nupui a sawi nawk nawk a. Bella erawh a thle tawn sek a, a chang chung bawk. A phun niah niah a, Ima in a han ngaihthlak chian chuan, Ka naute, ka naute, tih a ni. Mangchhia in a ti buai leh ta chu a nia. An bo an hmuh atang khan zantin deuh thaw Bella chuan mangchhia a mang thin. A naute thi ta kha a hmu thin a. Thisen a bual khat vekin a ni a hmuh thin ni. An fa hmasa ber tur khatia an ruk bo avanga an han chan ta mai leh Amanda naute an chhuhsak leh ta mai bawk si kha. Bella hian a tuar thiam lo tak meuh va. A pasal leh a chhungte hmuh loh hlana mahni a ṭah kerh kerh te a ching chho ta hial mai. A rawn harh hlawl a, Ka naute kha ka duh remruat maw? a ti mawlh mawlh a. Ima a hrilh hai let ling. Duat tak a nupui kuahin, Bella, naute chu Pathianin rem a tih hunah kan nei leh mai dawn alawm. Tiang hian awm tawh suh aw, i in enkawl that a ngai, a ti a. Bella chuan nghet zet a lo kuahin, Min ru botute ka that rawh, anmahni vangin ka naute ka chan asin, tiin a tap khur ngawt ngawt a. Ima pawn sawi tur a bang bo viau. Bella chu a leinat a, a naute boral ta pawh pawi a ti. Tun dinhmunah tih theih an nei rih si lo. Eng pawh ni che in enkawl tha la, naute chu kan siam leh vat dawn alawm. Lunglei lamah te kan va zin khawthawng rih dawn em ni ang? a ti sup a. Ka hre lo, i thu thu, ka nu ten an remti dawn mi? a lo ti ve mai a. Remti ang, i danglam chak lutuk hi an ni pawh an ngaih a tha tawh lo va, naktukah ka sawipui dawn nia. Tunah chuan mutthilh tum rawh aw, tiin a chalah a zu fawp zauh va, an ngawi dun ta vang vang a. Doctor Muanpuia chuan a call dawn chu lain, Hello, a ti hawk a. Kan hlawh kan duh a ni, ramhnuaiah kan bo va, tukinah khawpui kan rawn lut ve chiah, rawn ti tiu aw a hriat rual chuan a ner sawk. In hna in thawk hleinem, engvangin nge hlawh chu ka pek ngawt ang che u? Kan mi mansa pawh venghim thei lo khan hlawh te in phut ngam le, thinrim zetin a ti lung lung a. Lehlam ami chuan, Anih chuan police ah kan inpe mai ang, Tichuan Zoram khawvelin i hming leh nihna an hre tawh ang, a rawn ti vawt raih a. Doctor Muanpuia pawh a meng hnual ta deuh. Chu, min vo ve deuh tihna em ni? Ngaihsam luih tum takin a ti a. Hlawh kan duh a ni mai, kan pawisa min pe la, kan ka kan ang lovang, a rawn ti nghet chur a. Rilru chu a buai ve map mai thei a ni. A mi chhawr ten an ka an an chuan engkim a chhe vek thei. Amah ruai leh chhawngtute hming thlenga pholan a ni ang a. Heng mibote chungchanga kutthlaktu ber Zoramin an hriat vaih chuan helna nasa zawk a chhuak dawn. Amah ngei pawh a dam khawchhuak kher lo mai thei. Zan inah farm house-ah dar sawmah ka lo beisei ang che u, a ti ta nge nge a. Lehlam ami chuan a dah ta khap. Doctor Muanpuia erawh chuan a landline atangin tu emaw number a hmet chhuak a, a ring ral ral mai. Hello a rawn tih rual chuan kan mi chhawr te an rawn lang leh ta tlat mai. An mahni zawnga tihlum tura thupek kha i chhuah emaw ka tia a ti zawi sup a. A chala a thlan lo bawl chek chek chu a hru pawk pawk a. An intawng fuh lo a nih dawn chu. Mi ka tirh ngei kha mawle, chuan ruahmanna i nei em? a rawn ti a. Zan inah farm house a inhmu turin ruahmanna ka siam a, i mite i rawn tir thei angem? An ka kan hup vat loh chuan darkar chanve pawh mualpho nan kan mamawh lovang, a ti a. Lehlam ami chuan, Aw le, mi sawm ka rawn tir ange. An ruang chenghawi erawh i kutah a awm e, a ti a. An inbiakna an ti tawp zui ta. Eng thilah pawh inphiar rukna chuan Zoram khawvel chu a tuam ta chu a nia. Zoram hmabak hi a va eng lo tak em? Lawmsanga thlanchhia chu Nguri chuan a hruksak mawlh mawlh a. Nimin piah atang khan a natna a rawn chhuak leh tlat a, chaw pawh ei hlei thei lovin a hma aiin a natna chuan a rawn buan nasa a. Nautei leh Teremi te nen Lawmsanga chu an kil thap. A rawn rum leh hawk thin. Nguri chuan a fanu muh laia mittui tih tlak loh hram a duh si a, a insang mar teuh mai. Nautei pawh chuan a pa kut a vuan ran a, mang ang takin a melh ran bawk. Kawngka an lo kik karh karh a, Teremi chu mawngzang tih takah a tho vat a, a va hawng ta a. Mapuia leh Sasa an lo ding dun ran mai. Nute, kan lo inru ve tawp mai, Mapuia chuan Teremi nuih tlawn ti tiin a ti a. Teremi erawh a hamhaih deuh nge, a ngawi reng ringawt. Mapuia leh Sasa te chu a nute room ah an va lut a. Nguri chuan phawk zetin a lo melh a, a mitmeng atangin a lawm vak lo tih a lang reng mai. Mapuia chuan, Nu, Sasa nen hian kan laklawh zel tawh si a, a chhungten an lo nawr reng bawk nen kan rawn inhruai tawp mai a ni, tim ang reng takin a ti a. Nguri a lo thaw hawk. Inthunun tum takin, Aw le, tunah chuan a tlai deuh tawh si a, va mu phawt rah u. Zing lamah i papuia te nen kan sawi ho dawn nia, a ti a, a nui lui bawk. Nautei a insum zo chiah lo nge? A u chu a pa hetiang a nih laiin nupui i lo ti ve sek a, a pa pawh a lawm miah lovang, a lo ti ve hmiah a. Ngurin mitmei mah se a hmu lo der ve tlat. Nia, ka duh vang pawh a ni lo asin. Sasa hi a chhungte lamin an hmu mawh tawh si a, a khawngaihthlak ve em a ni. Min hrethiam ru, kan innei lawk thei si lo va, i bo avang khan, Mapuia chuan a ti kher a. Khati khawpa a nau bo chung khan Sasa nen an inneihna tur lam daih a lo ngaihtuah nge? Chutiang tawngkam a nei chu Nguri a lawm ta hlek lo va. I nau a bo va, kan mang ang em em a. Kan han hmu leh a dam tein, nang lah in nupui lam ngawt i ngaihtuah a. Sasa dinhmun hi kan hre lo a ni lo. I pa nen pawh kan sawi dun reng. I pa lah heti hi a dinhmun a ni rih a. In inneih theih loh chhanah i nau mawhpawh tum suh a ti ve ta nghat nghat a. A thawk rimin a pasal avangin zan hnih a tlaivar tawh a. A chauin a thinte pawh a chhe ve riau tawh a tin a ni. Mapuia chuan, Chutiang zawng chuan ka sawi lo. Naute hi a bo va, amah chauh in ngaihtuah a. Hetah ka fa paitu a awm ve reng a, in ngaihsak lo, ka lawm bik lo. Tunah dam takin ka nau a lo haw a, inneih lam in la sawi bawk si lo va, ka rawn hruai haw a ni mai, a ti hmawk hmawk a. Nautei tawng tur chu a nu chuan a lo khap vat a. Va mu phawt teh u, inhnialna hun kan nei lo. I pa hi a dam fel hma chu inneih lam chu kan ti lo vang. Tikhan Sasa pawh kan bulah khawsa ve rih mai rawh se, chu chu ka thu tawp a ni, a ti ta hmak a. Mapuia chuan a do ngam ta lo nge? Sasa a kai a, room an lut ta a. Teremi chuan, U Ngur, hahdam rawh, Mapuia pawh ka lo titi pui ve ange. A la naupang ve bawk nen hrethiam rawh, a lo ti var a. Lawmsanga a rawn thu chhuak hlawl. Nautei phei chu a phu zawk nghe nghe. Mitmeng aa ruai hian, Khawnge Nguri? a ti he haw a. A nupui hi a zawng reng mai zawng a nih hi. A lu chu a na deuh nge a bek tawn tawn ah a dawm a, a kun ta ngawih ngawih a. Nguri ten an lo dawm vat. Lawmsanga chu a tal thut a, a chak ang reng si. Mitmeng rum el ul a melh kualin, Ka fanu i thuhrukna sawi rawh, khawiah nge i dah teh chai? tiin Nguri chu a melh ngur mai a. Nautei chuan a pa chu lo dawm vatin, Pa, ka awm reng hi, keimah ka ni Nautei, ṭah chhuak zetin a lo ti a. Khum aṭang chuan a tho thut a, Ka nupui leh ka fanu Robova, mal taka min dahtute hi ka dim dawn hauh lo che u a nia. Khawiah nge Gabriela hi? Ani pawh ka fapa a ni asin. Tinge, ka chhungte tumah an awm loh, a ti tuar tuar a. Nguri chau tawngkhawng leh rilru na lutuk chuan a awm a dawm a, a thaw hle hle ringawt. A pasal hian a hriatna hi loh fai vek law law se, nun bul tan thar zawk se tih ten a ngaihtuah thin. Teremi chuan Lawmsanga chu chelin, U Lawmsang, i chhungte vek kan awm e. I u kan bia ang i aw. U Ngur, damdawi inah chhohpui mai ang u. Naute, i pute ho zuk hrilh ve teh, a ti mawlh mawlh a. Nautei a tho nalh. A nu a ngaihtuah bawk si, engkim chu i pik thlak a ti ngawih ngawih. A chah a chhuak bawk. Teremi chuan Mapuia te pindan kawngka kikin, Mapui, i pa hi kan chhohpui mai dawn em ni ang? A buai zual tlat mai, a ti lawm lawm a. Mapuia chuan a rawn hawng a. Chutih lai chuan Lawmsanga chu an pindan atangin a lo chhuak ve mek a. Ngurin a rawn zui chhuak bawk. U Sanga te pawh an awm lo mi? Sasa hi ka kalsan daih te chuan Mapuia chuan a ti nghut a, a meng sen ram bawk. Nguri a thawk lawk a, a fapa duat em em, a hrin ni miah si lova a theih tawp a a hmangaih thin biangah chuan a beng ri thlawp mai. Boruak a reh duh nghal duk. Aw khur dawt dawtin, Ani hi i pa a ni asin. Ui rehsan in nih pa fa lai pawh a i kianga awm a phatsan ve ngai lo tu che a nih hi. Va insiam rawh kan kal ang, a ti ta a. Mapuia a tawng ngam eih tawh lo. Sasa pawh a ti dak mai. Sasa tak tan pawh a lainat awm ve tho mai. Nute, Sasa hi lo awmpui tal la, khawngaihin Mapuia chuan a ti hram a. Teremi pawh a bu nghat. Ngawi, Nguri erawh ngawi rengin a insiam mawlh mawlh a. Lawmsanga a melh ngai melh reng chu a thawmhnaw a thlak sak sawk sawk a. Nautei leh Lawmsanga patea leh a nite ho pawh an rawn lut khawm a. An motor-in Lawmsanga chu damdawi inah phurh chhoh a ni ta. He chhungkua pawh hi an hlim dawn chauh va, buaina hi a awm leh zel thin. Nguri hi Lawmsanga nupui ni lo ta se an keh darh tawh mai thei a ni. Lawmsanga natna a chhuah lai chuan hmangaihtu tak tak tan lo chuan enkawl ngaihna a awm lo miau va. Kan Ngur Nunsangi erawh hmeichhe pakhat a tling ve tawk a ni. Zomuansangi chu a rawn meng diar diar a, a rit burin a hria. A khum bula a pasal lo thu run a hmuh chuan thei leh thei lo hian a han nui a. Ephraim pawh a vei nuih suk kha. Zovi, fanu duhawm deuh min hrinsak a, ka lawm e aw. Ka hmangaih che, tiin a chal a rawn fawp zauh va. Ephraim rim chu a lo hip kawk kawk mai. A hmangaih ber pasala a nei na a, an awm dun aiin an awm hran a tam zawk si. Tunah chuan Ephraim bulah an nufa in an awm ve zel tawh ang tih chu a thutlukna a ni. A hming i phuah tawh em? a ti sap a. Thansangzuali tiin ka sa a, a mawi i ti em? a pasal chuan a lo ti vat a. A bu nghat mai. Nurse in a fanu a rawn pe a, hnute a pek lai te chuan a thlir ngawih ngawih a. A duhawmin a pa a chhun ngawih ngawih. Chuan ka bulah in nufa in ramhnuaiah in khawsa ve tawh dawn a, pawi i ti em? Inthlahrun hmel deuh hian Ephraim chuan a ti a. A lu a thing nar nar. Ti lo mah la, zui che ka tum tawh sa alawm, min kalsan tawh suh aw, a lo ti sep a. Leinat zeta a nupui melhin, Ka nupui leh ka fanu te hi ka thlahthlam ngai lo vang. Mahse hnapui tak tak kan thawk chho dawn a, thihna hial pawh ka lo tawk thei. In nufa in enkawlna tur in dam chhung daih erawh ka khawl tawh e, a lo ti duah a. Thihna lam chu Zomuani ngaihthlak duh zawng a ni si lo. Ephraim, thi suh, an ti ngawt a. Ephraim a nui hawk hawk. Robot ka ni hleinem. Thi thei mihring ka ni a. Mahse thi pawh ni ila, ka nu hnam Mizote tan hriat reng tlak sul hnu neih erawh ka tum a ni, a ti nghet charh a. Bang mai rawh, ZCP atang hian, a ti ta tawlh a. Hlauthawng mah ta che, member kan pung zel a nia. Ka nunhlui i hria, in ram tana mi tha lo senghawi hna ka lo thawk tawh thin. Tihsual erawh ka neih kha. Chumi ka rulh letna atan chuan ZCP hi ka chhawm nun zel a ngai alawm. Zovi, Zoram tan thalai ten zalenna kan sual chhuah hun tur beisei rawh a rawn ti hniam raih a. A pasal a ni a, a thu hnial hi a hreh thin mai pawh a. Dik tak chuan a pasal chu a chan mai a chan mai ang tih a hlau ngawih ngawih zel. Minaran nih mai kha a duh tawk viau asin. Mahse a pasal hi minaran a ni miau si lova, a support zel zawng a ngai dawn a ni. Camp lamah pawh jail tang mek te an thian chhan chhuah dan tur an rel map map hlawm a. Thu a tam, risk la huai pawh an tam, an han inhnial leh bap bap thin. Thinrima inhnial erawh an ni lem lo thung. An thian, an member pui tang mek te chu bail theih an nih miau loh avangin an zuk lak chhuah tawp mai a ngai dawn a ni. Chu lai tak chu an mu tan a ni a. An sawi ho fe hnuah Tluanga leh Zuala ten an zuk kan ang a. Chutah an inbiakna leh jail chhung awm dan atanga ruahmanna siam an ti tlu ta a. An thiante tan chuan an inpe zo khawp mai. Aizawl lama cheng mek an thian dangte pawn khawchhak lam atanga dan phal loh thil rawn tawlh ru nia an hriat te, bawhzuia an sangawi zawnpui sorkar hotu liante chhui hna an lo thawk tan ve mek bawk a. Hna an sem zai thiam ang reng khawp mai. Kemah tak hi chuan awm an tam lem lo. Bakah an awmna hmun an thlak an thlak ve bawk nen. Zovi chiah hmeichhe awm chhun a ni bawk. A ni zung a dan a dang miau va, a nu leh pa te han ngaih chang chu a nei thin. Mahse tluang a awm ve chuan a khawhar lutuk tur a la peng ve a, a nu te erawh kem an chhuahsan hma a va tlawh ngei a tum thung. Ni e, Zohlupui leh Zoliansanga te pawn an fanu hi an ngaihtuah lo a ni lo. Ngaihtuahin phebuai che sorkar lamin an beng an chhi ve kar si a, an fanu rawn lak an tum dawn si. Sorkar kuta awm a, an duh duh an kawih her atan an fanu chu an phal teuh si lo. Tunah rih chuan sorkar lam pawn an rawn tibuai ta rih lo va. An nupain villa lian takah chuan an khawsa ta an khawsa ta rek rek a, mamawh lama an chhuak zauh tih loh chu pawn an chhuak mang lo. Kha chen an lo inthen tawhna hun kha bul tan thar lehin nun bul an hmang leh a ni deuh mai. Zoliansanga pa kha a la tang a, a upa ve tawh viau na a, a dam chhung tang tura thu tih tluk a ni si a. A thih hunah bak pawn lam boruak a dawn loh hmel. Pu Zira te leh a thuihhruai te pawh an la tang ve ran bawk. Secret Society hi a mit ta mai emaw ti ho hian an ring sual viau mai thei. A chhan chu Judy nu thawhpuite leh Doctor Zira te ho an han tan ho takah chuan Jail chhungah pawh an thuruk chu an la kalpui tlat si a. Eng emaw tak chu an thlen tir leh mai thei a ni. Sorkar lah hian Secret Society lam chu a bengkhawn lo viau mai si. Setana hi a rawn inlar leh harin a rinawm loh. Abby chuan inchhung luh pahin, Zan inah naute chu ka khul chhuak dawn a nih chu, tiin Lucy a melh a. Lucy chuan, Engzatin? a lo ti vat. Nuai chawmin, Tichuan Amanda hnenah nuai 20 ka phut thung ang, a ti satliah a. Tuten nge ru bo? Lucy chuan a ti vat. Ka hre bik lo, min lo bia a, Lucy pawh en chuang lo chuan a ti mai a. Thang pawh a ni thei mai thei a nia, Abby, Lucy chuan ngaihtuah hmel fe hian a ti a. Abby a nui hak. Pawisa an duh ber a, ka pe mai ang chu. Amanda hi ka khing pha tlat lo a tin ni. Police ka hrilh thei bawk si lova, a ti a. Coffee a inthlit nghal zat. Chuan Amanda naute i pek leh hunah eng nge i tih leh ang? Lucy chuan a rawn ti a. Malaysia ka kal ang, nuam chen turin. Helai ram zim te ah hian eng nawmna mah ka hmu lo ve, thinrim hmel lek lek hian a ti a. Lucy a ngawi daih. Abby chuan coffee a inzuah, inbual turin bathroom ah a luhsan ta a. Lucy leh Abby hi home atanga intawng, inkawm ngeih hlen ta an ni. Lucy erawh Zoram lamah inbeng vil chho a, a rukin ruihhlava sumdawnna a kalpui thung. Ani pawh Abby ang deuha sex addict a ni a, pasal nei si lo, ngei si lovin a khawsa ve tawp mai a ni. Abby angin a fing var lo deuh tih mai loh chu a hmel a tha a, mipa a lem thiam bawk. Tin, sum a duh a, a duham zia chu Abby ngei pawh hian a sawi thei ang. Khua a la vawt em em lova, thli erawh a thaw sang sang thung. Amanda car ah Abby leh Amanda an thu dun ran a, Abby chuan bag lian vak lo a khai ran bawk. Sum chu pek tak tak an tum tihna a ni thei angem? Zan dar 11 a ri ta. Abby chu sihhmuiah a chhuk a, Amanda erawh Lucy in lam a pan thung. Tlaia Abby in a lo hawn ruk tawh tukverh ah chuan a lawn kai a, thawm dim takin a hma a, A naute an dahna pindanah khan a tawm ta ran a, thawm chu a reh tlawk tlawk mai. Lucy chu a muhil tawh a ni maithei. Dar 11 leh minute 20 a ri ta tiin Lucy room atang chuan thawm a rawn awm ta a. Tumah an awm ve lova ngaiin Lucy chuan thawm a dim vak lo khawp mai. Aw, Amanda nen an ni, an hual tawh maithei che u. A rang thei ang berin insaseng ru. Abby kha chu nikhua hre lo se, naute nen ka hnenah rawn hruai ula, Abby bag kha theihnghilh lo bawk ula a ti mawlh mawlh a. Amanda a lo ner sak. A rilru te te in, I va chak lo dawn rua em? a ti a. 20 a ri dawn tiin kawngka chu an rawn kik ta a, Lucy chuan a va hawng ta vat. Abby kan hmu lo a rawn ti lut nghal. Pakhat chuan basket ni awm tak a khai bawk. Amanda chuan a silai a phawrh ru ta zal zal a, mahse va pawh mai a duh bik lo. Mipa pahnih leh Lucy chu an ni mai a, a tan hlauh tur awmin a hre lo. An thang kamah kan awk zawk a ni mai lo maw? Pawisa lah kan dawng si lo, pakhat chuan a ti sur sur a. Maithei, Abby khan ka hre chhuak tih a hria a ni maithei. Anih chuan Amanda hnenah pawisa kan phut thung anga a ni mai lawm, Lucy chuan a ti a. A sawi zawh rualin naute a rawn tap ta rawng rawng a, Amanda a insum hman lo thelh. Lucy chuan naute chu pawmin, Nangmah vang hian kan buai vek tawh a nih hi, sum hlawm i ni reuh bawk si, a ti nghat a. A fapa hringtu Amanda a insum zo ta lo. Pindan kawngka chhuih hawn thuai pahin, Tumah kha che tawh suh u, a ti fiak thak. Lucy chu a chal darah tak chilai chuan a tin ran bawk. An ham haih a, an ngawi thap. Mahse a rei lo. Mipa lian zawk chu a che zawk a, kawngka lam pan a tum chu Amanda chilai a puak thuai. A mal chu a inthlep hnawk mai. A tlu rawk rawk a, chuti maia beih let chi a ni lo tih an hrethiam mahna. Naute kha min rawn pe rawh, tiin Lucy chu a melh a. Lucy tan nek luih ngam a ni lo. Kawngka an rawn kik ve mek bawk. Amanda chuan hawng turin mipa pakhat chu a mit mai a. Abby ngei mai chu a rawn lut ta zan zan mai. Lucy biang a ri nghal thak. A thip ve khawp ang le. Thian tha tiin hei chen ka lo chhawm dawl che in ka lo pui bawm tawh che a. Tunah ka kut ngei hmangin rul kaw zen i tum leh a. Engkim ka hre vek tawh, Lucy, mahse he thil hi i rilru puak chhuak a ni lo tih erawh ka hria. Tu in nge tir che? a ti dap dap a. A thinrim hle tih a mitmeng atang pawn a hriat. Lucy chuan inhnit faih chungin, Samson-a a ni e, ama min tih tir vek a ni, a ti ta a. Amanda a nghing lawih. A pai deuh dawr bawk. Abby pawh chu a thawng ve hle tih a lang. Sama ber kherin maw hetiang ruahmanna hi lo siam le? Engvang nge? Naute tap ngak ngak chu duat em em a pawmin a kuah a, a silai pawh a kawngah a zep leh tawh. A naute bianga zuk fawh pahin, I pa ngeiin hetianga i chung a tih hi awi harsa ka ti a ni. Ka naute, tun atang chuan tuman ka hnen ata an la bo tawh lovang che, a ti nghet charh a. A mitmeng thuk zetah chuan natna thuk tak a inlar leh zawk thin bawk. Lucy te, Abby te chunga a thinrimna chu hrikthlak chi a ni lo. A pasal ngeiin a naute chu rawbovin midang a ruk tir chho ve leh chhawng a nia. Sama, eng thil nge maw ti ni a inhriat le? A mitkhur thuk lek lekah chuan eyeshadow a hnawih malh malh a, a hmui duk lek lekah pawh lipstick sen no nalh zet a hnawih a. A sam chu sang takah a tawn kawh vah bawk. Darthlalanga inmelh chungin Rinsangi kha ka la ni reng a ti chap a. A pindan atang chuan a chhuak ta a. A chhungten an lo hmuh chuan an hawi phawk teh e. A nui chak a, Nu, ka pasal hmu turin ka kal dawn a nia. Driver in min hruai a ngai lo, keiman ka khalh mai ang, a ti hniam raih a. A nu erawh a ang phuau ringawt. A mak em alawm. Kha chen a pindanah tawmin tumah a be duh lo va, eng thil mah a ei duh lo bawk. Tunah a pasal hmu turin a chhuak leh ta thut dawn chu a ni sia. Arini kha tinge? A fanu chhuah hnu chuan an nula chuan a lo ti hluai a. Pipuii pawh chuan meng buai nakin, Ka hre lo tawp mai, a ti sap a. Arini chu Central Jail lam panin a inkhalh thla vang vang a. Nizana a call dawn kha a ngaihtuah let a, a rin aia hmain a pasal nen an inkuah leh thei dawn niin a hria a. Ni e rawn betu khan, I pasal lak chhuah kan tum dawn a, i puihna kan mamawh dawn a ni. Naktukah Central Jail ah kan inhmu dawn nia, a rawn ti teh ngawt kha a nia. Mahse kha tawngkam khan beidawnna in a lem pil mek Arini zik ngui tawh chu a rawn ti harh thar leh ta kha a nia. A hmangaih, a pasal, helpawl hruaitu nia inchhal ni bawk. Huat theih a duh em em. A huat theih si loh Ruatfela a ngai tawh em a ni. Tin, engkim hi a hriat ve vek a ngai tawhin a hre bawk. Jail a thlen chuan midang tang kan ho pawh an lo zi ve nak nak a. Eitur leh Ruatfela mamawh tih a han lam khawm sawk sawk a, warden bulah a va in report ta a. Ruatfela a lo nghah lai chuan a bulah mi pakhat palian leh hmeltha tak hi a rawn thu ve a. Nizan ami kha ka nia, a rawn ti sup a, Arini chuan a lo hrethiam vek. A bu nghat a, Ruatfela pawh a rawn chhuak ta thauh tho va, a inzuah buk deuh tih loh chu danglamna vak a nei lo. Arini a hmu thut chu a hamhaih deuh nge a ding deuh chawt a, Arini bula Tluanga a hmu ve leh zel te chuan a ti hrilh hai let ling bawk. Enge i an, i tha tiraw? Arini chuan a ti zangkhai vah a. Buk nghut pahin, Ka tha e, i va reh rei ve, a ti a. Engkim khan min la chhawng em a tin a ni, a lo ti mai a. A dik ang, engkim hi sawifiah ka chak, Ruatfela chuan a lo ti vat a. Tunah chuan ni rih lo ve, Arini chuan a lo ti hmiah. Hmana, Arini chiah chiah kha a ni leh tawh. Inring tawk, lu zo veh vawh tak kha. Tluanga chuan a aw a thian kharh a, Hmanzanah tlan chhuah tum an awm elaw? tiin bul a han tan a. An sir tawn tawn a, an veng ve reng bawk si a, tawng insum kar a ngai tlat. Awm pawh ka hre lo, tlan chhuah ngaihna pawh awm lo chuan an hal hluai emaw helicopter hmanga an rawn hruai chhuak te a nih ngawt loh chuan Ruatfela chuan a lo ti bawrh bawrh a. Tlan chhuah te kha i lo tum ve ange aw, a hlauhawm. Bel theih i nih ve leh ka rawn bail ang che, Arini chuan a ti mawlh mawlh a. Tum hran lo ve, ka thiante Sangpuia leh Mampuia te nen card kan khel deuh reng ringawt a, kan la hlim ve thiah viau tho a nia, tiin Ruatfela chu a nui hak hak a. Tluanga chuan, Kar leh ah kan rawn hmu leh ang che, lo in enkawl tha la aw, awmze nei zet hian a ti a. Inkan hun a tawp leh ta mai si. Inngai tak chungin an inthlah liam leh ta phawt a. Pari chuan a heh liak zovin, Tunah chuan engmah ka la hre thei lo. Dingi hi chu an pawl mi leh sa a ni lo aniang. Rosangpuia pawh hi ka ring lo, a ti niah niah a. Mahse hotel a thil thleng khan an lam a hawi tlat alawm, amah hmachhawntu chuan a ti nghut a. Chu tak chu alawm, hotel ah ka thawk thei ta si lo va, Cindy hi ka enthla thei lo alawm. A inhnamhnawih ve ngei chuan ka hria a ni, Pari chuan a ti zung zung a. Hmanhmawh suh, Rosangpuia sum hman dan kha engtin pawn hriat theih dan hriat theih tum la a tawk mai, khawi khawiah nge a donate tih te, tute nge a hmuh tih te a hma a thu chuan a ti leh a. Nia, ka tum alawm, mahse Dingi hian min min mitmei ru rengin ka hria, ka hlauthawng thin, Pari chuan a ti a. I hlawh ka pun ang, zantin Darriatah report i rawn pe zel tawh ang, a chiang em? a hma a thu chuan a ti leh nghut a. Pari a bu nghat. A inhnuh luhna boruakah hian a huaisen hlei thei vak lo. Dingi te nupa enthlak hna thawk tura rawih a ni a, report mumal tak pek theih a la nei si lo. Amah ruaitute a tih thin ur vaih chuan a nunna thlengin a derthawng thei tih a hai si lo va, a che buai tan ta riau. Dingpui leh Rosangpuia te nunah lah rinhlelh tur a la hmu bawk si lo. Hotel an la hawng lo va, zo choka chiah an la hawng rih si. Dingi te nupa chu anmahni buai buaiin an buai a, an awm dun pawh a hmu vak lo. Rosangpuia hi ruk bo a nihna khan a nunah nghawng a nei miah lo nge? A bo hma ang mai khan a la smart in a sumdawnna pawh a la kalpui thei zel a, pangaihsan awm ve tak zawng a ni. Ruk bo a nih chhan erawh tu emaw chuan a hre ngei ang mawle. Kimi lusu zo chuan, Zuali, Zuali, a ti lang lang a. Zuali a rawn lang vat. Aw, ka u, a ti sep a. Zan in tlai chu i pazira nen chaw kan ei chhuak dawn aw, ka pa te in lamah, Kimi chuan a ti zung zung a. Zuali a khi sak. Aw le, lo haw har lo ula aw, a khawhar thlak ve sia, a ti a. Kimi pawh chuan, Haw har lovang, hna ka la ngah, a ti mai a. Zirsanga nen an chhuak rual a, tun hnaia Zirsanga awm dan chuan a ngaih a ti tha lo lek lek thin. Eng emaw hi a lo ngaihtuah leh vung vung zel a, a zan mu te hi a hui leh pawp thin. Vei eng emaw chu a nei chiang a ni. Tun hnai hi i danglam, a chhan a awm em? a ti ta nge nge a. Zirsanga chuan rawn thlek haw pahin, I ngaihbel aniang, ka tha reng, a ti sup a. Te i ngai aniang, a nih loh pawn Eli, Kimi chuan fiamthu hian a ti a. Nang pawh Rinpuia emaw Dinpuia emaw i ngai, a lo ti ve ringawt. An nui dun hak hak a, an nui dun hak hak a. Kimi ngaihthat lohna pawh a bo ta deuh. Zan inah a pa te in lamah chu an ei phei anga, boruak pawh a danglam mahna le. Zuali chu an liam rual khan Zirsanga te nupa room ah a lut nghal. Almirah a hawng kual a, safe pakhat chuan a mit a la viau. Mahse chahbi a nei si lo. Hetah hian tirtu neiin a lut a, a hlawhtlin ngei ngei a ngai. Amah ruaitute hi an na mai si lo. A za sek a, a tei kual ruai ringawt. Phone a lo ri ral ral a, a la vat. Safe chahbi ka nei thei tlat lo tih ngaihna a awm lo, a ti nghal tawng a. Mi ka rawn tir ang, eng pawh ni rawh se. Zirsangliana hi ZCP ah a inhnamhnawih ve ngei tih finfiahna kan nei ngei tur a ni, lehlama mi chuan a rawn ti fiak thak a, a dah nghal daih. Zuali erawh chuan chet lak mai dan tur a hre hauh lo. Sama, Samson, tenawm pa, chhuak rawh! Amanda aw chu a ri chang chang na a, a fiah khawp mai. Sama erawh a ding zum reng ringawt. Ka nupui i ni, ka chhuak lovang, a ti tak na a. Amanda mitmeng atangin an cheng dun thei tawh lo tih chiang takin a hmu tlat. Amanda mitah mittui a rawn hnam a. I fapa chungah ngei hetiang hi i ti duh a, engtin nge i theih zawk? a ti ṭiau va, a no ve tlat. Han pangchanna hun pawh nei lek lovin fa a hrinhlim atangin a fapa zawngin a phe buai a, a chau tawh, a na hle bawk. Amanda, engkim a chin chhuakin hria la, min dem lovang. Heng zawng zawng ka tih chhan chu nang leh ka fapa ka hmangaih vang zawk a nia sin. Chama aw a inrin tawkna rawn lang chuan Amanda mitmeng pawh a ti buai nak mai. Dawt hlawm i ni, ka ngaithla thei tawh lo che, chhuak vat mai rawh, tiin Sama chu a nam a. A lo chang bik lo. Kawngka a kalh ri rak a, pindanah lutin khawmah a bawk thlawp a, a chap ta hlawp hlawp a. Hringnun hian chel tur hrim hrimin a hring emaw tih tur khawpin hun harsa leh khirh tak tak a lo hmachhawn fo tawh. Mahse khang zawng zawng ai chuan a hmangaih a pasalin a phatsanna hian a chhunna zawk a. A duhthusam zawng zawng an tham ral tur chuan a mittui a luan tir lo thei lo. Sama chu kawngka bulah a ding ran a, tawrhna hlir a khat mitmeng hian, Engkim i hriat hunah Rammuanawma hi min dem lovang, Amanda, a ti sup a. Step ah chuan muangchangin a pen thla thlep thlep a, chhunzawm zel tur.